Amaherawh chu a lalram, Sakawlh lalram chu tunah hian hnam tin hian amah lama intulut turin an inbuatsaih mek. A lalram a lang reng tawh. A thuneitu leh a dan bawhchhe pa tak chuan min la rawn khawih lo e, a hmel an la ti lang lo e tih chauh a ni. Chuvang chuan khawi zawk kha nge in tih tih a ni ta. A lalram hnuai chuan kan ram pawh lut mek a, keini chuan ka sawi danah chuan hemi zawng zawng lak atang pawh kan inlak hranna tur chuan kan independent lo chuan India hnuaiah kan lut dawn, one world government ah kan lut dawn, Modi an chiang lutukin a sawi. Kan lut dawn. Chu chu ni mai. Mahse luh loh kan tum dawn a, sakawlh lo lan hma ngei in Zoram thar thlen tir kan tum tisa leh thlarau ah. Aw, a lo awm e, tikhan a chiangin kan hria a. Aw, tichuanin zawhna pakhat chauh kan la hma bak a, kan chhang zo tawh tur a ngai ila. Hei darkar fe chu kan lo inkawm leh tawh a. Engpawh ni selangin khalai khanin Sakawlh hi kan inrinsiak nasa khawp mai a, a then kan sakawlh sawi te chuan lo thi boral tawh a, chuvan sakawlh kan tih hi khawi atanga lo chhuak tur nge tu nge ni thei ang tih lai kha ih khalai kan sawi lak loh laiin sawi leh lawk ila tiraw? Daniel-a ziakah khan kha kha chu luh a ngai ta maw? Sakawlh kan tih hrim hrim hi a vawr tawp hnuhnunga thupuan ram ina lei leh hralh tur rawn khawih a, Lei leh hralh theih lohna tur zawng zawng rawn control tu tur kha chu Lalthutthleng rawn thu tura kha chu sakawlh vawr tawpa kha chu a awm ngei thupuan bung 13, 14, 17 chho kha a awm ngei a. Mahse Daniela ziak i en chuan Daniela hun atang khan Lalram reng reng kha sa anga sawi a ni ta a ni. Daniela chuan Babulon-ah salah a tang ta a, chu pawh chu sa ang a sawi kha a ni ta. Tin milim anga sawi. A ni ta a ni. Tichuan, ama hmuh lai a nih vang khan Dura phaizawla milim kha a lu rangkachak kha Babulon a dawt kha Medo leh Persia a rawn dik thlap thlap a nih kha. Hei hemi hun maw khami hun te chuanin a kawng te a ke hun tih te khan a dik vek Greek Greek pawh Lalram palia inthen tur pawh a rawn ti dik vek ta chuan chung chu sa ang teh chhuah vek a ni ta a ni. Chuti nih chuan Sakawlh hun ang awmzia chu Kris Pathian Lalram lo reng reng kha sakawlh hun kha ni vek ta ni chu. Sa ang a teh chhuah vek a nih vang khan. Tichuan sakawlh kan tih ber kan tin zawn chu thupuan a mi kha ni ta. Tichuan chumi ah chuan a ke zung tang hunah khan ram sawm an lo la chhuak ang a, hnam saw a tih i ti mai ang kha. Chuta tang chuan a tih hunah khan kan lut zel ta. Kha kha mi tam tak ten va bel khan nei ta kei ai thiam zawk pawh an awm ang marawh chu khang zawng zawng kha A tawpna kha chu i enge Lalramah khan ka rawn bel chuang lo ang a, amaherawh chu kan hriat tur chu thupuanah khan lu leh ta ila, sakawlh hi pahnihin awm a ni. Heta Babulon sa, Greek sa, khami Rom sa ni lo khan Rom hnuai atanga lo chhuak tur a ti ta. Chumi chumi ram atang chuan a ti a kha, khatah khan a vawr tawp a mi ah khan va pakai ta ila. Chutah chuanin sakawlh a sawi lo intan lehna sakawlh thupuanin a sawi pahnih intanna chu rawm hunah a intan. Tichuan chu chu thupuan bung 12 i chhiar chuanin hmeichhia nau vei tur a sawi ta a, Chu chu nau vei tur kha nau vei tur nasa hramin a hram a, a lu ah lal lukhum 12 a khum a, thir tianga rorel tur a hring dawn a ni ti ta. Thir tianga rorel tur chu tunge ni ta ang Ele Lal Isua? Thir tianga rorel tur chu amah a ni tlat a ni. Chu mihring tur chu tunge Mari? A nih leh Mari chu eng hnam nge Israel hnam chu Juda hnam 12 lukhum a ti ta. Mari chhul atanga Pathian fapa lo piang tur kha entir ta daih mai ni. Leh chuan chumi a nau lo piang tur chu sakawlh chuan lo tihhlum tumin lo chang rana tih chuan Rom a nih chu. Rom khan Nosenah pawh tihhlum a tum tho Heroda hunah khan. Mahse engtin nge tih? A pakai ta. Chu nau piang tur chu a lo chang ran a, mahse a ti hlu lu sarih leh ki sawm nei in a lo chang ran a tih chuan Sakawlh hi a lo lang dawn cho mi ti tel a ni lo ve, Rom hunah khan a awm daih tawh. Isua lo piang tur lo ti hlum tur pawh khan lu sarih leh ki sawm nei kha a lo awm daih tawh. Chuan thupuan bung 12 chuan nau chu a hring ta mahse a ti hlum thei ta lo a vanah lak chho in a awm ta. Isua a che tuman kha personality nihna kha tuman an nei thei lo reng reng. Nau piangah khan vana lawna pakai a chhan chu sawi vek sen a ni lo Bible a. A tihlum thei ta lo a nau lo piang chu chu Israel hnam atangin Juda atangin thirtiang rorel tur a lo piang a tichuan a tihlum thei ta lo a lusari leh kisawm nei chuan tichuan vanah lak chho in Olive tlanga vana lawnah a sawi tlang ta pawp mai nih chu tirhkoh te thil tih bung khatah khan chuvang chuan sakawlh chu rawm a nih chu chutiang chuan lusari leh kisawm nei chu chuan Lu sarih leh ki sawm nei chumi Rom Lalram lo ding chho zel a kha. Lalram chu a keh darh vek a, a a sakhuana erawh chu Vatican ah a awm. Sakhuana Vatican ah a awm a, Lalram erawh chu keh darh vek a nih chu. German kan tih te khing zawng zawng khi Rom kha a ni ta, chumi keh darh chu nia. Chu chu a nih leh Lusari leh Kisawm neia chu a ral ta mi tih tlat a ral lo e. Tun thleng hian democracy angin keh darh mah sela rawn inhlawm leh tur a awm a. Tunah hian future ah hian democracy inthlang ram hi rawn tu dai vek an tum dawn. Tunah hian democracy awm tawh lova sakawlin a rawn thuaina tur atan One World Government hnuaiah hian ram pakhat kha tute emawn an awp tawp ang tur khan democracy a kan inthlan system hi tihban an tum tan tawh dawn a. Chuvang chuan democracy an nam tlu char char tunah pawh hian maw. Chuvang chuan Rom Lalram kha a lo la awm reng a nih chu. Engvang in nge chu UNO leh European Union ten kha kha an control rup mai a. Rom Lalram kha a lo awm reng. Chuvang chuan sakawlh lusari leh kisawm nei chu Isua hun lai tangin tunah hian A lo la awm reng ta nih chu maw? Chuan pahnih a awm kan tih kha thupuan bung 13 i chhiar chuan tichuan sakawlh dang chu chuan tian a ti ta sakawlh hmasa zawk a kha chu ih mihring khami atanga lo chhuak kha a ni ta chuan sakawlh hnuhnung zawk chu tuifinriat atangin a lo chhuak chho ang a tichuan sakawlh hmasa zawk chu a rawn chawi mawi ang a sakawlh hmasa zawk chu Umm, enge a lim a siam tir anga sakawlh hmasa zawk ang hlir kha rawn chawi mawi dawn a ti. Tuifinriat atanga chuan chu chu tuifinriat atanga lo chhuak a tih kha hmasa zawk a ni ta a, chuan lei eh leilawt atangin a lo chhuak ang a ti ta. Tuifinriat sawina hi chu Bible in Nichin khan ka sawi sual deuh. Hnamte mipuite sawi nan hian tuifinriat a sawi thin ta. Chu chu Rom Lalram kha a ni ta a ni. Tichuan sakawlh hnuhnun zawk chu leilawt atangin a lo chhuak chho ang a, chu chuan sakawlh hmasa zawk kha a chawimawi dawn tia. Sakawlh kha pahnih a awm dawn. A hmasa zawk kha a awm a, chuan a hnuhnung zawk a awm ta a. Chu chu sakawlh hnuhnung zawk chu hun tawpa sawrkhar Rom ang chiah khan, Lalram chiah chiah kha, khawvel pum huap sawrkharna keng tur kha leilawt atangin lei atanga lo chhuak tur khan heta sakhuana a lo awm tawh a kha a rawn chawi mawi ang a. Chuti laia sakhuana a tehkhin nan tunah hian khawvel pumpui hian Sakhuana ah hian hei hi i tawm ang u tih tur emaw lo awm ta se, khami lo hmasa zawk Rom Lalram atanga sakawlh lo ding tawh sakhuana lo ding a kha, kha mi ngei a kha a lem chibai buk turin thawk pawh thaw theiin a ti ta. Thaw thei a nih chuan milem satliah chu ni lo tawp mai, Pathianin cloning a nih kha a ti Pathianin. Tuna Dan bawhchhe pa lo lang tur hi a hlauhawm dan chu clone sa thil tih theihna amah a hybrid engtinge kan tih ang ih ransa thil tih theihna te pawh amah a chi a telh tawh thim ah pawh ransa ten sakei ten khua an hmuh theihna mit te pawh nei thei tawh khawp pianphunga mihring ang ni si hei engtinge kan tih ang ih naupang ho cartoon a super power ang hi Mihring ah hian DNA chi hrang hrang ransa te nen chawhpawlhin perfect human being hi lei hnuaiah hian cloning in an create tlat mai a, chu chu Pathian in min hmuh tir a nia, chu chu ni lei atanga lo chhuak tih chiah kha maw a dik thlap dawn tlat a ni. Lei hnuai han tih khan thim hnuai atanga lei hnuaia An laboratory turu tak tak atanga an din tur. Chu chu Messian hai avanga Juda ten Messia lo kal thei si lo a, khawvel hmuhah hei hi kan Messia ni e kan tih tur an tih. Tunah pawh trumpet an ham a, rei lo te a lo lang tura an beisei a kha rin aiin a hlauhawm dawn a ni. Lalram pawh ni bawk a, Tisa tak pawn pahnih nih chu chu sakawlh hmasa zawk kha sakawlh hnuhnung zawk khan a chawi mawi anga a lem a siam anga tih a lem a siam anga tih kha Min rawn hrilhfiah leh chu cloning khan an duh ber khawvel ina an awih theih lo tur hmel ang kha an clone dawn ang hian a dang. Khawvel ina an hero tunge tih kha pawimawh dawn nih chu maw. Khawvel in Mohammed an hero chuan Mohammed a DNA clone mai tur a ni mai a. Khawvel hi Catholic in khat se chu Khawimaw Pope kha clone mai tur a nia. Chuan Rabbi tu emaw kha khawvel hian chibai a buk a nih chuan chu chu Rabbi ang chu clone mai tur a nia. I hrethiam em? Specific takin a sawi theih loh a nih chu. Mahse chibai an buk theih tur a lem an siam a khawvel ina chibai an buk theih tura kha an din dawn. A lem a tia a thaw thei a ti tlat a. Lem thaw thei a nih chu. Chutah zet chuan khawvelin chibai an buk kha a nih leh chibai an buk dan tur chu eng nge han ti ta ila. Free will in chibai an buk dawn lo reng reng engvang nge chibai buk tir tih luihna chibai buk tir tur an ni. Tu pawn sakawlh leh lem chibai buk lo chu Dura Phaizawla milim chibai buk lo ang chiah khan tih luihna a lo thleng tawh dawn. Chumi chibai buk duh lo chuan sakei bak nei puk emaw mei a hal ang tiat khan khawvel kha a tlan tawh dawn. System ah a dah lut dawn che a, kha mihring a ka chibai buk lo thei loin a siam dawn che. A lem chhan chu maw ka fanu ka siam a ni lo a ni, ka pian tir a ni lo a ni, mihring mipa leh hmeichhe atanga piang a ni lo a ni a ti. Pathian min hrilh a nih chu maw. Chuvang chuanin kan khawvel hi rin ai hian a tlan chak a, thim hnuaia an thil tih hi kan hre lo mai mai a ni maw. Rei lo te a system ah min dah lut tan mek a nia, system a an khung fel vak zawk a khawvelin a chibai buk tur an ni. Mahse Kristian te chuan kan ti lo ang. Ani chuan Kristian ten an tih dawn loh chuan khawvel chanchin tha hrilh chu va hmanhmawh thlak ve. Ni reng alawm independent min tanpui vat teh u tih kha ni ta ni maw. A nih chu. Chu chu chuvang chuan Pathian tan theih tawp chhuah a ngai tak zet zet tawh ni chu tawh khawvel tan maw. Kan thi mai dawn rih lo. A chhan chu Tu in nge hmelma beihpui ang? Dam kan tum zawk anga khawvel neih kan tum dawn zawk a nih chu maw? A nih tak chu. Tikhanin a fiah thei mai tiraw? Aw a, fiah lo te awm leh zawhna awm a kan chhang zel a. Ni e. A, ka sawi ang khan keini ang hi chu mi mawl deuh hi kan nia. Kan rin dan kha tumah khan min sawhsawn thei lo, midang pawh keimah ang tho an niang rin dan an neih chuan va sawhsawn sak ka tum a ni lo a. Va sawi chhiat pawh a tul chuang lo a, kan rin dan ang lo kha mi hi va ngeih loh ngawt tur a ni lo. A pek mihring kan nih chuan kan rin dan kha kan bur kei pawh hi maw mi rawn hmin tum teh nawn nawn ni mai kha kha kan hriat dan ah kha sawhsawn sak thei kan ni lo tikhan kan hriat dan angin kan tlan tawp vek keimahni hi maw chuvang chuanin tumah rinna kha va sawisel thian a ni chuang lo. Keimah min zawt a keimah kha ka ni mai. Min zawn hi zawng zawng. Nangmah ni chhang a ni mai. Oh, pawh ni silangin nia. Kan sawi tak ang khan engkim hi a kil kel lutuk khan kan sawi hman lo va. A tlangpui angin a zawr zawr angin sawi kim loh kan hlau ve viau tho na chungin kan sawi kim hlei thei lo a chutiang vel chu a nia han ngai tai la. Tikhan hei darkar fe a lo kal ve leh ta mai sia chuvang chuan nakinah Pathianin rem a la tih chuan A next te pawh kan la ti leng a, khatiang khanin kan la ti turah te pawh ngai la. Vawiin ni atan chuan khati chin zawng kha han ni leh phawt mai sela. Sawi tak ang khanin vawi khatah hei kan vawi hnih tihna a ni a, amaherawhchu vawi hnih tihna pawh hian a la leng mumal chuang lo a. Chutiang vel chu kan ni e, engpawh ni se ngaithla ten in lo hlawkpui leh ngei kan beisei a. I hmingtei sawi kha Lo awih lo awih vek ro pawh kan ti chuang lo a, nangmahni thlarau nunah Bible thu te nen Ei tur te lo awm ve tak tikhanin in tan hlawkna a nih theih takin tiin kan han inkawm a ni tih lai te kha kan han sawi nawn leh ni ta sela pawh a tawp amah hian han khar leh se kan duh deuh hlek a, eng kawng chungchangah nge Zoram mipuite eng nge niang thu min chah duh lai kha ka hriat sak lo a, amah in han sawi sela tawngkam hnih khat lekin aw. Ni e, i hun a awm ta. Eng nge ni, zuk leh hmuam emaw kan tih pawh vanram kan kai hun a awm ta. Khatih hunah khan tun thu ang kha va theh te ila awmzia awm chuang lo. Mahse, Kohhran te leh mipui te hian Pathian thu thang lian tur, hnute tui chauh ring lo tur kan nihna khan than tum kha tha ka ti a. Kan mipui te hi hemi chauh kan hlui chuan thusawi dang ah an peng ang a, Kohhran te an chhuahsan ang tih hlau chung khan Kohhran humhim a hriat Zau zawk leh mipuite hi an tuihalna hi engtin nge ka phuhruk ang tiin Rawngbawltute pawh kha kan tlan a ngai tawh ka ti a. Tin, kan hriat chin bak hi chu Bible ah awm lo tih satliai ni lo, ziah chhen a ni lo ka tih kha. Bible kha a ziahna a tawp chin kha a rei tawh ta kha vang khanin ih mitin hian ih ka chah leh duh chu mipui lamah chuan kan upa ten min hrilh hleinem i tih ringawt khan a dik lo nih chu. Pastor ten min hrilh hleinem tih kha a dik lo. Mitin hian Bible kan nei theuh avang hian tun hunah hian khawnge ka hriat ve tur tiin I khawnvar tui kha neih vek tum a ngai ka ti. Bible zawng zawng hi hriat vekin helai hian eng nge tum hun engah nge ka zu awm tawh. Helai hi kan pastor ten kan officer ten min lo la hrilh loh a nih pawn kan hun tawnah hian kei hian khawi lai nge ka tlanna tur ti a hruaitute dem mai lo hian mitinin vanram kawng i zawh teng u tih kha ka chah duh a nih chu ber mai maw. Aw a lo awm e tikhanin Eng pawh ni sela tun kan inkawmna chu kan duh tawk leh phawt mai anga lo thlirtu ten in lo hlawkpui leh ngei kan beisei a. Tin, Pi Hmingtei chauh lo pawh Pathian rem a tih chuan hemi ram tlangau kan tih ang te, tin kan zawl nei kan tih ang chi te pawh a ni ang chu. Tin, chutiang kher lo te pawh kan la kawm chho zel turah ngai ila i lo hlawkpui kan ring a, kan channel te min lo thlir sak thin avangin lawmthu kan hrilh chauh a, min lo thlir sak zel tur pawhin in hnenah kan rawn dil bawk a ni e. Inzavai chungah Min lo thlir sak avangin lawmthu kan rawn sawi e.